Ole voin chu kanau dawra hei kan kal dawn ni ama te han mu ve shim teu a dawr hi veng lai lung lei traffic point atanga agent lane atanga agent lane chuk char khan a awma heti hian kan chuk thla charanga agent lane a building top ber dot tu a chungah khan a awma ni khi lai iconic r optometric clinic and optical ti khi ni a ta asir tang hian helai tang hian an chho do na he in la nei tu to kin gate te hong vel don ni ta hian step sang to kan chhonga veilama hian kan kwa langa chuan kan lut don ni he thermit frame chi sang company sang aneya thermit frame me ba ka hian lens chi sang power sang blue block lo te sang khan ni deuh top mai ani chikim hle ni an ve nge chi la hi branded thobi ka tia chuan mithi computer mangin auto reflection mangin na en thei vek bok ani mi check up tur le thermit frame amo tan iconic r in lo pan ve nge don nia